leo somong mapui anen in ran sai khan thing bai ka te khan in chuang tira khoi lam mi nge mo mapui akha din thar ven tlang val chuan vor ani ani mo la te nyamole lo ni tak chua angai lo ti la iron sakan ngura I ang anti huai huai che enge ingai dan min han shite kangai dana chuan ang lo ka te ani mo pipi nyamole alo ni tak chu ti hian kan sai dun ta chu anya nang ra te ko I ang ka ti che mundang nga min kal san so I tu vek alam ani mo kani nyamole alo ni tak chua mi pange mo I ni mi laklo mi pa kani lo tlang fal kani enge ini min han ril pete an soi patroi var zin kalani ani mo tiani nya kanidar alo ni tak chua Tiếng đàn tum ăn tâm tổ lễ mấy dâu râm chu ngà hian mà xe mân lúc tục vàng chuan lầu dai về mất sụp ẩm chế ô in lá chuang lập vắng là ít đủ ăn ít chuan lết kêu nở đám gái mặc sẵn dinh này ăn chế tiền chuan ngay thật tu tê mì quý ngày đàn ăn đắng làm vết may ăn Ting tere den I ngay na tira hanei le te ka gulai chayan enge idu zong min shil vero ere le ngura ka ngai na ba ani mo nguri nyangura alo ni